Zemabawk leh a chheh velah hian damdawi in chiu thin engzat nge awm i hre duh em? Bawngkawn atanga airfield inkar Zemabawk bial velah hian mi in engzat nge in chiu thin en chiang aw? Tunah hian Shalom tih aiah ka awm mek a, Zemabawkah ka awm mek a, Zemabawk leh a chheh vel chu Bawngkawn leh airfield inkarah ringawt hian November ni 23 thlenga inziak lut an neih chu mi 440 an nih chu. Mi 440 he lampang ringawtah khan mi 440 inziak lut an awm a. Chuta tang chuan chu mite chuan 440 chuan damdawi ka inchiu thin ngei e an ti tih confirm an ni ta. Chuanin damdawi inchiu thin inziak lut duh miah lo a ruk a ti hi engzat nge awm ang? Chung ai pawh chuan an tam mai thei a ni. Chuvangin tunah hian ruihtheih thil chungchangah hian kan thanharh a hun em em a, tunlaiah kan ram a chawp buai em em a. Tunah hian i thiante kha an him em? I fate kha an him em? I fate kawng thin kha an him em? Maw i hmangaihte kha an him em tih kha zawhna ka zawt duh che a. Hei tunah hian an ziak thlap mai a, a tir atanga inziak tawh zawng zawng phei chu 1407 lai an ni. Chuvangin damdawi ti tawn tak em em a tuna a ti mek hi 440 atang hian a inziak lut lo pawh an tam dawn lutuk. Chuvangin i fate nun kha chik la, i fate, i thiante, i nangmah leh i vel a mite kha inhim em? Ruihtheih thil hian lo ti buai ve suh che sela, tun 2024 atang hi chuan i lo ti thin a nih pawhin nun duhawm zawk ka nei tiin hun tha hmang la, tin i la ti lo a nih pawhin thawmhnaw var sar i ha a, i tih sufai nawn tur khan i va tih bal kher a ngai lo ang khan damdawi kha i va tih kher a ngai lo kha i thawmhnaw var fai tak kha i suk leh dawn pawh a nuam taka fai taka i suk reng theihna atan khan i nun kha Suk nawn ngai lo, ti bawlhhlawh lo la, 2024 hi i tan thil thar lo ni se, nun thar nen lo hma ang che. Ka lo e.